Hei vawiinah chawlhni hun lawmawm tak Pathianin min hruai thleng leh a, sakawlh sakawlh tih reng mai tih te pawh kha ngaihtuahna awm mai thei a, a kawlh chhoh tawh dawn avang hian khan sawi rik ve fo te pawh i ngai dawn a, tunlai thudik a nih tlat avangin. Tinge ngaihtuahna kan siam thin? Setana min beih dan tur chungchangah hian Setana hi ni ta la Kristian kohhran hian tinge i beih ang? Hmelma te hneh tur chuan kan hmelma te pawh hi kan hriat chian ve a ngai a. Setana min beih dan tur te pawh hi kan hriat chian a ngai a ni. Tunah hian hei kan kohhran hi tlawm te ni mai la, theihtawp a rawngbâwl ve kan tum a. Kohhran elder te leh hei a Women Ministry, Personal Ministry leh Department hrang hrang te thei ang angin kan han zar phar a, kan tawngtai mek a. Lal Isua lo kal a hnaih avangin Kohhran chhungkua te kan in lam khawm mek a ni. Heti hunah hian chhandamna lawnga kan lut lo nih chuan a pawi thei viau dawn a ni. Chuvangin ṭan ila zel ang u. Tunah hianin chhandamna hlut zia te, chhandamna ropui zia te pawh hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Pathian ropuina leh Pathian min hmangaihna A hlu em em mai chu chandam fa te kan nih theihna turin Pathian chuan a fapa mal neih chhun min pe a, chu bakah a fapa in entawn tur ropui tak min hnut che a, tin hmelma pa Setanan min rawn bei dawn a, chutah min rawn beihna tura pawh chu fel fai takin kan inven dan tur te, kan lo beih let dan tur te Pathian hian kan tan a lo dah vek mai nih chu. Nimin tlai Friday, May ni 15 ni tlak atanga vawiin tlai thim thlenga hi hei President Donald Trump-a chuanin National Sabbath Proclamation, umm proclamation chu puan chhuan a, hei hi Jewish community tan an tan hei hi chawlhni a kha maw an chawlh chawlhni lo ni bawk nen hemi ni hi Serh turin puang rup mai a, record a rawn break chho leh a nih chu. Khami chungchanga kha kan thei ang chin kan rawn sawi ang a, helaiah kan sawi vek man dawn lo hei 20 ri dawn tawh a. Kha aia pawimawh zawkah khan Pathian nena kan inkungkaihna te pawh luh chhoh kan tum dawn a ni. Tunlai thil thlengah hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. America ram hi Fourth of July, July nili kan thlen leh chuan kum zahnih sawmngana a lo tling dawn a. Bible-in ram naupangte thil ti thei taka lo chhuak tur a tia kha a dik chiang khawp mai a. Ellen G. White i Lalpa zawl nei kha sangka zakua 15 ah a thi a, an ni hunah phei kha chuan an ram hian la naupan zia chu maw? An grandpa te hun ang vel chauh nih chu kum za vel er awr chauh upa a la ni a ni. Chu chu he ram naupangte thil ti thei tak Sakawlh dang lei atanga lo chhuak chet dan tur hi mi tam tak chuan an hrethiam lo va, kan sawi ri zauh zauh tawh thin a. Setana hian thiam em em maiin khawvel mipui tam zawk Kristian nawlpuia chu sakawlh lo chhuak tura kha khitah khawchhak lamah Middle East lam kha thlir thir a, mahse chu hawina lama dik lo chuan thil hi a fuh lo thei te nia. Khawthlangah sakawlh nunung a lo chhuak dawn a, tunah hian Kristian nawlpui chu khawchhak an thlir tir thup mai a. Mahse, kan hriat tura pawimawh taka chu khawthlang atangin a rawn chhuah dawn ni. Hei tunah hian thil mak deuha chu Seventh-day Adventist Kohhran te hi kan harem aw ka ti. Enge kha National Sabbath Proclamation tih kan hriat khan kei chu National tih te khan ka rilru chu mak deuh mai hian a rawn thawng harh chu nia mawle. Enge ni kha keimahni a lar deuh kha National Sunday Law a kha a ni ta. Vawiin tlai ni tlakah Pu Truman-a National Sabbath Sabbath Proclamation tih a lo puan a hi Vawiin tlai ni tlakah Zavanga naktukah hianin khutah President chuan National Mall-ah America ram mipui hrang hrang han ko khawm leh tan chu May 17 ah hian kha America ram kum zahnih 50 na a tlinna kha lawm turin helaiah hian Pathian nena inhlan tharna nei turin. America ram mipui hrang hrang te ko khawm a. Umm hetah hian hei Bishop Barron-a pawhin tiang hian sawmna a rawn dah chhuak bawk a ni. Le hei hi chik zawka kan thlir a ngai tlat mai a. Heta keinin National Sunday Law kan tih kha la ni rih lo mahsela enge kawng a rawn sial dawn engtin nge hei hi sakawlh lo chhuahna tura a thawhma hruai a nih theih dana kha tunah hian uluk taka kan chik a ngai ta a nih chu. May thlah hianin President hrang hrang ten Jewish community tana anmahni tana an favour tur, anmahni tana tha tura kha an lo sign sak tawh thin a George Bush a hun atangin. Mahse Trump-a chuan hei tiang hian record a rawn break a, ani chuanin he sakhuana National Sabbath Proclamation a rawn puang chhuak ta a, hetah hian enge helaia a thu rawn puan chhuah phen ami kha kan hriat tur chu tunah hian ngaihtuahna kan sen tur zawhna awma chu sorkar hian sakhuana a rawn thunun nge sakhuana hian sorkar a rawn thunun tia kha chik tur awm ta ni chu. A awmzia zawkah chuan sorkarin sakhua, keimahni sakhua kha rawn thunun ni lovin Kristian Kohhran kal sual hian hrilhlawkna in lo sawi ang ngei khan hetah hian sorkar hi a rawn thunun chho mek ta a nih chu. Setana han finzia chu tah hian kan hriatthiam tur a chu maw? Setana hian Roman Catholic Kohhran hmang hian movement hi rawn siam ta vak sela. Tam tak an ral khel dawn a, mahse hmahruai a rawn hman a chu Protestant inti si nawhchi zuar fa kal sual te hmangin tunah hian hma a la a. Image of the beast, sakawlh, zia rang sakawlh, hlimthla sakawlh ang tak khan a rawn che chho dawn ta a. Tunlaia America rama lar tak leh tuna current president ngei pawhin a sawi mek a chu One Nation Under God tih kha a ni ta. Keini tan chuan thu thar a ni lo. Thupuan bung sawmah mipui tam tak chungchang te, lal te chungchang i hril leh ang tih te, aw anmahni hma i hril leh ang tih te pawn kan let theng a, before leh about tiin English ah khanin a ziak a, You must prophesy again tih a kha maw thupuan bung sawm ka lo chhiar rual a. Tunah hian hrilhlawkna kan sawi hi min an awi emaw, awi lo emaw a rawn thleng dek chho zel dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A Kohhran member ah pawh hian Beram pu aw hi kan hrethiam lo ang tih hlawm khawp mai. Ka beram ten ka aw an hre thin a ti. Chuvangin tunah hian kan u leh nau te, kan thian tha te chhung leh khat te tan uluk taka tawngtai hun a ni a, Pathian nena inpawhna tak tak nei hun a ni. Khawvelah chhiatna a lo thleng phut phut thin. Tunkar mai a thil thleng te kha in lo hriam news in lo ngaithla em aw? Manipur lam atangin message ka dawng a, video min rawn thawn bawk a, a rapthlak khawp mai. Baptist pastor pathum Churachandpur-a meeting a va kal te chu an haw kawngah militants hel hoin an lo ambush a, an thi nghal vek mai ni chu. Churachandpur tlawh kha lo nai ve deuh bawk sia, rilru hi a na zual em em mai. Motor an thi te, an let pheng phung an hmuh chuan maw rilru na khawp mai. Chuan nizanah message kan han en a, Pu Sangchi fapa Pu Zira chu cardiac arrest in Adventist Hospital a lo thi leh reng mai. Hei Pu Christopher-a i ni tur a mi kha, Pi Chhingpui pasal kha. Pi Chhingpui te pawh kan tawngtai pui thin an ni, tawngtai pui an ngai khawp mai. Unau duh tak he lei hi chu tunah hian kan khualzinna ram mai a la ni a. Tunah hian chatuan nunna nei tura ka inbuatsaih hi a ngai em em mai a. Thenkhatin an zawhna chu President Donald Trump-a hian helaia a bur hawna hi heti hian a hawng ta mai si a, tunge khar thei tang le tih zawhna a ni ta a ni chu maw? Tuna Setana chet vel dan te hi kan ngaihtuah chian a ngai khawp mai ang. Mahnia pawh politics ah lo innam naih te pawh hi a him lo a ni tih te pawh kan sawi chho mek kha maw? A him loh dan tam tak a awm. Doctor Ben Carson-a pawh hi kan ngaisang viau thin a, hei Seventh-day Adventist pasal a ni. Kan lam tang hi a ni chhunzawm zel lovang tih a hlawm ta khawp mai. Engtinge a sawi lo ngaithla teh ang. Those people who like to criticize America and criticize people in America and always talking about separation of church and state, which is not in the Constitution, by the way. You know, the Constitution says nothing about separation of church and state, by the way. Uh, that's been distorted uh, tremendously. A rawn sawi chu Constitution ah hian Kohhran leh sorkar inthenhranna hi a awm lo ni rawn ti a ni chu. Seven day pass sawi tan chuan a fuh lo ka ti khawp mai. A doctorate hi i lak, a doctor degree hi chhuhsak leh hial tlak nge ni. Kohhran leh sorkar inthenhrang kan tih hian separation of church and state kan han tih hian Pathian atanga ram hi thenhran tur tih lam a ni lo va, amaherawhchu chu hmanlai hunah pawh ni se Kohhran leh sorkar inzawm reng reng chuan tih duh dahna kha a lut ngei ngei a ni. Maw? Pu Trump-a pawn eng nge a sawi? Heng hi chu dah that a ngai a ni, a rawn ti chho miah miah tawh mai a ni. Tunah hian America ram hi sakhuana a tlu chhe mek a, Europe lam te pawh ni vek a ni. Biakin tam tak hei hralh a nih mek hi maw? Sangkhat zakua sawmruk chho ah te kha chuanin America ram mipuia hi Biakin ah Sunday ni ah 160 vel a inkhawm then tunah chuan 30 vel chauh a inkhawm a, mang ang tawh a nih chu. Engtinge mi tam tak chuan an sawi, Dollar in kan sakhuana hi a run mek a ni tih a nih chu. Chuvang chuan helai hian Setana chuan sakhuana tlu chhe mek a kha sakhuana kal sual mang vekin Sorkar thil tih theihna hmang a, he ramah hianin rawn chet chhoh a tum a, rawn che chho mek a, chumi hmang chuan sakawlh hmasa nena inzawmin khawvel tawpna min hruai luh tum dawn a ni. A politics hi a sang asin, keinin a zpm, mnf kan lo ti ang vel lek lek kha ni lo, hei chu a global rei mai a ni. Chuvangin, Seventh-day Adventist Kristian ina kan politics khelh tur chu Krista leh Setana indona politics hi a ni. Thawkhat lai khanin yma President te Mizoram lam atang lo kal a, chuan MZP President te an rawn kal a, helaiah Chin community hruaitute khan min rawn sawm ve a, tikhan unau kan ni a tih te kha an sawi ve a ni tawh. Khilaiah raltlan te nen tiang khanin min lo welcome hi a lawmawm khawp mai tih te an sawi a. Pu William Van Cheuka khanin hei Pastor Muansanga lo kal a, tawp tawngtaina min siam sak sela, chuanin sawi duh te neih chuan han sawi bawk sela tia. Chutah chuan tiang hian ka sawi ve a. A tha khawp mai unau kan ni, keini a falam e, Hakha e, a enga pawh hi keini hi unau vek kan ni, kan tawng pawhin hnai te te a ni. Amaherawh chu Kristian kan ni a, midum kan ni emaw, a var kan ni emaw, a enga pawh ni se, Bible kan ring a nih chuan Siamtu pakhat, thlahtu bul thuhmun, nu leh pa thuhmun atanga lo chhuak kan ni tih hi kan pawm dan tur zawk a ni. A awmzia chuan Chin Hill zawng zawng leh Mizoram mipui zawng zawng pawh hi insuihkhawm vek ila, Tlem te kan ni khawvelah chuan eng tham mah kan la ni lo. Chuvangin i invalh zim lovang u, kan rilru hi zau takin awm sela, amaherawhchu chu kan in unauna ka inpuina turah chuan kan inpui tur a ni. A hnam feeling, a politics ang zawng hian engmah i ti lo ang u tih kha kan sawi ve hrim hrim a, kan zir a ngaiin ka hria. Tunah Indiana Kohhran te pawh an kal sual mek a, a hnam angin an kal mek a, A thenin sawma pakhat te ral do nan kan hmang mek a, kan kal sual tih pawh kan la hre chuang lo a ni. Chuvangin enge Kohhran tak tak tih te pawh hi kan hriat a hun viau a ni. Kohhran Pathianin a nei a ni. Le Truman heng tia anga thu a rawn puan chhuah takah hian ngaihtuahna hrang hrang kan sawi vek man lo va, nu leh pa in fate kan nei a, i fate thil pakhat i pek khan Fa dang kha pek ve a ngai thin tiraw? A u pawhin pe a, ka nau pawhin pe a ti ang deuh khan. Tunah hian Setana chuan thiam takin hna a thawk mek a, Charlie kha ka khan Sabbath a rawn promote viau a kan ngai ni maithei a. A rawn promote dan chin pawh awm mi tam takin Sabbath chu an ngaihsak phah, mahse Sabbath kha Sunday law lo chhuahna tura promotion tha tak a nih dan a awm tlat a nih chu. Option awm ang vel lekin a dah tlat mai. Duhthlan thei ang vel lekin a dah. Chutiang tho chuan tunah hian President ina Juda ho lawm zawng tura anmahni National Sabbath a han puan a hi enge lo thleng leh tura chu he Christian Nationalism te hian a rawn ngen theih tak chu Mister President anni pawi tih sak a keini tan pawh a ni ve dawn lawm ni tih kha a rawn deal thei a ni. Chu chu tunah hian han en chhunzawm tel a. Again, this is all a part of a PR blitz for Charlie's upcoming book on honoring the Shabbat, which I'm not going to be doing because I'm Christian. So I'd like to already just say no. Tunah khan enge Charlie kha khan Sabbath chungchang kha a rawn promote tiraw? Ni chuan Ah, kei chu Kristian ka nia, Sabbath chu ka tan ni lo tih kha an thusawi duh dan a ni ta ni chu. En chhunzawm lawk ang. Friday is for Muslims, Saturday for Jews, Sunday for Christians. Take your day. Take your day, okay. Friday chu Muslim tan a ni a, Saturday chu Juda ho tan a ni a, maw? Sunday chu Christian tan. Chu Setana game play hi kan hriat thiam a ngai a, chuvang chuan vawiina kan en tura chu enge Lalpa chawlhni tih hi kan en chian a ngai ta a ni chu. Thil tam tak va zir chiam pawh ngai lo, Pathian thu kan hriat chian kha ngai ta a ni chu. Tuna Setana game rawn khelh ah chuan he Lalpa chawlhni thianghlim hi Juda ho chawlhni anga langsar tak a rawn dah tum a, hei hi thil thar pawh a ni lo, hun kal tawh khan a lo ni tawh a nih chu. Juda ho zingah pawh Kristian tam tak an awm a, mahse chu Juda ho kha an kal sual chho zel si a, Tah khan Juda leh Kristian ah khan partition inthenna a rawn awm chho ta. A hnuah Juda ho kha tih duh dah chhoh zel an nia phei kha chuan Kristian tam tak rinawm zo lo te khan Juda thil ang a lang thei a inseng hawi khan duh a, Sabbath thleng te pawh a khatia inthiar filim chhoh duh te pawh khan awm ta. Kha kha Rom sorkar hunah khan a lo thleng tawh a, tunah hian hei hi Juda thil ang takin a rawn dah chho ta. Pope, Pope Francis-a pawh khan hei hi Juda ho thil angin a rawn dah a ni kha, Juda ho chawlhni angin a rawn sawi a nih kha maw? Chu chu tunlaia tawngkam lar tak chu sacred Jewish tradition an ti. Hei hi Juda ho thu rochhiah thianghlim a ni ti ta. Aw, hei hi Juda ho ina an hnam anga Sabbath an serh chhunzawm zel a hi an hnam thu rochhiang chuan an kalpui ngei mai. Isua hunah pawh khan an kalpui daih tawh. Mahse, Sabbath kha Lal Isua chuan a chawlhni, a day of worship, an biak hun ni lam kha rawn siam dik a tum a ni lo va, an chawlhni serh dan zawk kha a ni. Rawn siam dik a tum ang kha kan hriat a ngai a. Chu chu tunlaia chiang taka kan hriat tura chu enge Lalpa ni tih hi kan hriat chian a ngai a ni. Mi tam tak chuan Sabbath ni hi Juda ho chawlh ni te an ti a, a thenin Seventh Day ho chawlh ni te an ti a, mahse Bible in chung tiangin a ko ngai lo a ni. Ka hre chiang em aw ka mi ka sawi kha. Tunlai hian an rawn sawi dan chu hei hi Juda ho chawlhni a ni a, Juda ho chawlhni thianghlim a ni a an ti a, thenin Seven Day ho chawlhni a ni a rawn ti a. Mahse hei hi Bible in a sawi dan a ni lo a ni. Sunday sertute hianin Sabbath tih a rem ve si lo va. Lalpa chawlhni tih a rem si lo va. Sunday ko mawi nan hian Lalpa ni, Pathian ni tih hi an hmang duh a. Mahse, hei thupuan bungkhat chang sawma te hi Sabbath ni sawina liau liau a nia. Hmangaih Johana hianin Lalpa ni a thlarauin ka awm a, a tih kha hei hi Sunday ni aniang an rawn ti hram hram. Hmangaih Johana hi Rom sawrkar tih duh dahna avanga Patmos thliar kar a awm mek hi ni biakna ni nih te kha a la langsar lutuk an ni hunah phei chuan hei Lalpa ni tiin a ko angem tia kha han ngaihtuah chiang ta ila, ngaihtuah chian tur hi a awm a ni tah hian maw. Dragon chu hmeichhe chungah chuan a thin ur a, Pathian thu pek te zawma Isua hriattirna thu pawm te chu do tur an kal ta tia Dragon kan hre chiang a. Tunah hian Min do turin a rawn che chho mek zel a nih chu. Hei hi kan hriatthiam a pawimawh em em mai a. Mizo King James-a Isai bung 58 chang 13 an lehlin dana hi in han chhiar rual lawk ang u hmiang. Sabbath bawhchhe lo tura i ke i ven that a, Kan ni thianghlima nawmsit bawl lova Sabbath hi Lalpa zahawmna ni thianghlim, ni hlimawm tia amah chu i chawimawi a, nangmah duh dan dah tha a, i nawmsakna lam ngawt um lova i duh zawng sawi nana i hman loh chuan a ti. Helai hianin a tinga tih Pathianin kan ni thianghlim a ti a ni. Pathian thu hi chik deuha kan zir a hun a, ka chawlh ni a ti satliah mai lo va, ka ni a ti satliah mai lo va, ka ni thianghlim a ti a ni. Engtinge sap tawngah chuan a ti, my holy day a ti. Hei hi Adventist ten kan hriat thiam a ngai a, engvangin nge my holy day a tihna chhan chu kan tih chuan, heta Pathianin ka ni thianghlim a tihna chhan chu Chawlhkar khatah ni sarih a awm a, ni khat hi Pathianin a malsawm, a serh, a tih thianghlim a awm a, chu ni chu Sabbath ni, a ni sarih ni hi a ni. Amen. Chuvangin kan ni thianghlim a ti a nih chu. Heng zawng zawng lo hre vek tu Hmangaih Johana hian Isaia bung 58 te hi hria ngem? Lalpa nia thlarauin ka awm a tih te hian Sunday a refer in kan ring em? Juda ho te phei chu Bible kha an memorize nasa ropui sia maw? Kan ni a ti satliah miah lo. Chuvangin kan chawlhni kan tih pawh hi a dik lo hul hual lem lo mahse Pathian chawlhni ah kan chawl ve mai a ni zawk a ni a tak takah chuan. Sabbath ropui zia chu Pathian hianin keimahnia hi chawlhkar tin appointment amah biakna tur ni bik a kha min lo dah sak zia han ngaihtuah mah teh u in huat deuh zawng te kan ti dawn nge tute emaw khan kar tin rawn hmuh ziah tum tang chu sela A buaithlak thei lo maw? Thu awih vak lo leh nghal kha Pathian dinhmun tur te pawhin ngaihtuah thei la. Pathian chuan hmangaihna avang hian kar tin appointment min siam sak. Doctor appointment thla khata vawi khat neih pawh hi kan chawi to thei viau a nia. Medical lamah hian a insen so theih viau Pathian hi chuanin hei kar tin tiang khanin ni thianghlim min lo siam sak a. Ezekiel-a bung 20 chang 12 khan engtin a sawi? A sap tawngah chuan death They might know that I am the Lord who sanctifies them a ti. Sanctifies a rawn hmang a. Ka chawlhni te serh ula nangmahni ti thianghlimtu, thlarau a ti thianghlimtu, thlarau thianghlim awmpuina nen min rawn pawl thianghlim dawn a nih chu. Pathian khanin tiang khan a lo sawi a nih chu. Amah inah min chhinchhiahna tur a ni ta nih chu bawkin maw? Chuan chu lo pawh kei leh anmahni inkara chhinchhiahna Ka Sabbath ni ka pe bawk a, kei hi anmahni serhrangtu Lalpa kan intih in hriat theih nan a ti ta nih chu. Awle helai hian kan hriat tur pawimawh deuh awm a, Lalpa ni tih te kha kan hriat chian chuan bumin kan awm dawn lo vang. Isua hi kan ring a nih chuan ama thusawi hi ring thlap ila a fuh a. Marka bung ni chang 27 ah khanin amah vekin an hnenah Sabbath ni hi mihring tana siam a ni a, Mihring hi Sabbath tan siam a ni lo ti. Hei hi lehlin tharah hian Sabbath tih a rawn hman avangin chawlhni tih hian mi tam takin hemi chawlhni dik lo zawk a mawn tih thin avangin Sabbath tih zawk hi ka rawn dah duh deuh kher a. Chuan Lal Isuan an tinga sawi chhunzawm, Chuvangin mihring fapa hi Sabbath Lalpa pawh a ni bawk asin a ti a. Lal Isua'n Sabbath hi a lalna a puang a. Lal Isua lal hun chhung tur a rei zawng chu kan hre vek a, chatuanin a lal dawn a. Hei hi Sabbath ni Eden uana siam khan a hrim hrim a, rei lo te tan a siam lo a ni. Lal Isua hi Sabbath Lalpa nia, Sunday law hmanga Setana leh Kohhran kal sualin pawi a rawn khawih dan tur hi kan hriat thiam a ngai a. Enge Sunday law chu Pathian tan a huat thlalak viau dan a chu kan tih chuan a lalna rawn do dalna, a lalna nawlna, lei leh van siamtu a nihna te rawn ngaihnepna, a thuneihna hmuhsitna leh do dalna a ni ta a. Chuvangin, hrilhlawkna thlarau a kan hmuh angin hei hi America ramin a rawn tih ve leh hnam tlukchhiatna lut dawn a ni tih kha a lo thleng dawn a ni chu. Chuvangin, hengte hi kan hriatthiam a ngai a, a lalna puan do dal rana ni dang hnai vai tak rawn dah kha maw? Tunah hian chu National Sabbath Proclamation, National Sunday Law thil kha in hnai vai vawiin hi Juda ho tan a nia, naktuk chu Kristian ho tan khan chu worship hun pawimawh tak kha a rawn ni chho ve leh a. Atinge Isai bung 58 chang 13 ah chuan a inziak. Sabbath ni serh tha tute chunga lawm dan tura kha Lalpa chuan i lawm em em anga leilung tlang sang chungah te ka chuan tir ang che a, in pa Jakoba rosumin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan a sawi tawh si a, Pathianin a thu malsawm rawh se. Hei pawh lehlin thar. Hetiang hian Pathianin helai hi a hrilhfiahna thar mi rawn pe ve a. Sabbath ni hi a ni tur ang taka kan serh a, Pathian inah a duh dan anga kan hman a, keimahni thu sawi lova Pathian thu anga kan hmang a nih chuan Lalpa chu ngaih lawm dawn a ni tih a awmzia chu hetiang hian mawlmang tein a hrilhfiahna lo thleng a. Sabbath ni ah hian i thinlung Pathian nen a i hlan a, Thlarau Thianghlim pawlna dik tak i chang a nih chuan i lawm em em mai dawn a ni. Camping na te khan an kal a, thinlung inhlan ngam mang lo thin te khan kan han hlan ve, thlarau pawlna khan an chak chu kan lawm thin a ni tiraw. Pathian hianin ropui takin chawlhkar tin hian thlarau malsawmna tam tak min pek theihna tur ni bik a lo dah a nih chu mawle. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Engvangin nge Sabbath ni kan ser a, kan lawm em em lohna chhan kan tih chuan, kan lo lawm lo a nih chuan, lawm lo te kan lo awm phal a nih chuan, Pathianah kan thinlung kan hlan tak tak lo, tih loh aiah kan lo kal ve, run dalah kan ti ve satliah mai mai aniang. Ehe, min hmangaih em em tu hian mi rawn pawl a chak si, mi rawn biak pawh a chak si, amah nena inkungkaih kan inkungkaihna kan nei a chak sia, kha kha kan inhawng a nih phawt chuan kan lawm em em mai dawn a nih chu. A va ropui em tiraw? Ka ni thianghlim a lo ti a. He a ni thianghlima hi amah nena inpawlna kan neih phawt chuan kan lawm em em mai dawn a nih chu. Kan sawi tak ang khanin Pathian thu hi kan hriat chian a ngai khawp mai a. Setana hian Pathian thu hmang vek khan mi rawn bum vangin Eden huan te kha min rawn ngaihtuah chhuah tir a. Tichuan ani chuan a ti hi rul chuan maw hmeichhe hnenah chuanin Pathianin huana thingrah reng reng hi in ei tur a ni lo a ti elo maw? a ti a. Chu Pathianin huan lai taka thingrah ei loh tur pakhat a dah a, Pathian thu ina lo sawi tawh rawn hmang deuh reuh si khan chu Pathian rinhlelh tir tur khan hetah hian Pathian thu kha a rawn twist, a rawn kai harh kual vel a nih chu. Khan ngaihtuah chian a ngai a tunah pawh hianin Pathian Pathian ti tho si khan Kristian kalsual ten hei Pathian thu hi a ni lo zawi rawn kalpui chho mek a. Israel fate hunah te khan an ngaihtuah ta ila Messia kha an nghak lel em em mai a mahse an chan dan a dik loh avangin Messia lo thleng a an duh lo reng reng. Messia lo kal tura awm dan tur kha zir chiang si lo khan a Messia khan duh em em ringawt mai a. Chu tho chu tunah pawh hian Isua chu kan duh em em mai a, mahse Isua in enge a ken tel a kha kan duh leh si lo. Khang kha hmangaihna nen kan hrilhfiah ngai ta ni chu. Eden huanah rul angin a lo kal a. Tunah chuan a tirah Kohhran kal sual, Kohhran a rawn kal sual a, Roman Catholic Kohhran hmangin a rawn control a, Tunah hian Protestant kal sual hmangin rul a hmang tawh lo a, khawvel rawn thunun chhoh an tum leh mek ta. Kan ngaihtuah chian a ngai a ni. Hei hi lemchan thiam a ni a. Pathian thu hi kan chian fak loh chuan kan hriat chian a ngaih bakah kan nunpui a ngai a. Pathian thu a Pathian thu avanga kan nunin a lo tuar dawn a nih pawha tuar thei tura kan inhlan a ngai a ni. Hmelma pa Setana hi a fing em em mai a. Dragon thin ur hi kan hmachhawn tur a ni a, hengte pawh hi thiam takin a sakawlh chu. mi thianghlim lawr hnuah lo chhuak dawn a ni te an ti chho leh daih tawh kha maw? Chu chu vawiinah hian Pathian faten kan hriat chian tura chu Pathian inpuan chhuahna reng reng hi Pathian chu hmangaihna nia avangin a thu a lo dah hi hote anga lang pawh a ni maithei uluk deuh a kan zir a, a thu nih phawt chuan kan pawm a kan nun hruaitu ah kan dah zel a ngai ta a nih chu mawle. Tunah hian America ramah chuan enge lo thleng ta? Kohhran leh sorkar inzawmtir an tum a mahse sakhaw zalenna dik tak nei tur chuan Sorkarin Kohhran a thunun tur a ni lo a, Kohhranin sorkar a thunun tur a ni lo bawk a. Kan hriat reng thur pawimawh taka chu hun kal tawhah khan Kohhran leh sorkar a inzawm a, tih duh dahna a lo chhuak a. Rom Kohhran kha sorkar anga rawn chet chhoh khan Europe lal ho zawng zawng a rawn thunun a, tih duh dahna a rawn chhuak ta. Chumi avanga tlanchhiatna hmunah kum 250 na an han lawm dawnah Kohhran leh sorkar a hranga awm Constitution ah awm lo an ti an tihna chan chu Constitution ah hian a hrang tur a ni tih ang tak tawngkam awm lo mahsela Kohhran leh sorkar a kha sorkarin Kohhran a thunun loh dan tura kha an lo dah fel vek a ni hena Founding Fathers maw ram dintute khan. A rah, a rangin a awm a ni tih hriatna chu a rang tur a ni lo a rawn tihna atang hian a chiang mai lawm ni tiraw? A rangin a lo awm a, tunah hian democracy inthlang ram kan ni a, zalenna ram maw Republican sorkar kan ni ta a, mipui rorelna chuan lal kan nei lo ta nih chu tah khan Pope khatia anga Kohhran hotupa thu bik a kha kan nei lo ta chu chu mahse tunah hian Suihfin zawm an tum ta. Hei, hemi inthial chho thil rawn kal, a kal kawngah eng eng emaw thil kha a rawn tih chhoh mek a hi kan hriatthiam a pawimawh khawp mai a. Tuipui ral a rawn kai a, an tawngtaina hla thu a thing an sawi kha, Give us a church without a pope, give us a country without a king an lo ti a kha. Tunah hian America ram hi Seventh Adventist Kohhran te kan har em? Lal rorelna nuai ang chi ah khan kan lut mai a, thil a rawn tih rup rup tawh hi maw? A dictatorship chho tan tawh ni hi kan hmu reng hlawm ni. Amaherawh chu chhuan lam rawn siam a ngai a, kan sawi tak ang khan sakhuana te lo tlu chho mek a, dollar in kan sakhuana ei chho mek a ni an ti. Heng te hi maw? Kha vang khan thalai sualna te lo pung zel si a hei. Biakin tinah security kan nei a, silai nen kan ding fer fur tawh ni lawm ni. A him tawh lo ni hi. Chu sualna san zia chu hrilhlawkna te lo thleng dik chho zel a hei. Tunah hian Lal Isua ina a zawl nei te hmang a lo puan chhuah kha. Amah ngei he khawvelah kum sang nih vek a kal tah khan a lo kal a, chuan tunah hian a second coming kha a lo thleng tawh thawn a. Van Lalfa kan nih hi kan hriat chian a pawimawh em em mai a. Thupuan bung 22 ah khan chang 16 ah khan kan hmuh, Kei Isua hian Kohhran pawl te tan heng thu hi in nen a hriat tir turin ka van tir ko ka rawn tir a ni, heti. Kan nen a hriat tir tur Lal Isua'n a van tir ko hmangin a rawn dah a. Hengte hi kan ngaih pawimawh a ngai em em a ni. Daniela leh thupuan hi Thlarau Thianghlim awmpuina nen tun hunah hian nasa taka kan zir ngai ta. Kan tih mai mai hun ta lo. Indona ropuite hi chik lutuka kan chhiar a ngai. Ni khatah bung khat i chhiar thei lo nih pawhin kar khatah chapter khat tal chu chhiar a hun a ni tunah hian maw? Tun kar mai khan nge ni kha Blake a pawn indona ropui hei bung thum ka chhiar a, ka hlawkpui lutuk a rawn ti chho a ni chu kan tawngtaina Pathian in chhang chho mek a. Aw, ka hlawkpui lutuk a thia. Thil sawipui chho thei zel dawn a ni. Heng hrilhlawna lo thleng dik chho mekah hian engtin nge Pathian fate hi kan awm zel dawn? Thenkhatin hei hrilhlawkna a rawn sawi ve a, Iran te kha Bible a awm ang khan a rawn sawi leh chu maw hei tun hun nunungah hian. Mahse, kan thlir ber tur chu hei khawthlang rama sakawlh rawn che tur hi a ni ta nih chu. Tah hian Lal Isua'n uluk taka Pathian thupek a lo zirtir a hi. Keimahni hian tunah hian a tak takin kan nunpui ang. Kan inbihfiah ngai ta a ni. Thutak a tih thianghlim kan ni em? Thutak hi kan hmangaih em? Pathian dan tinreng mai te hi kan zawm tha em? Thlarau Thianghlim awmpuina nen khang kha kan inbihfiah ngai ta. Lemchan thiam deuh hi kan lo ni satliah ringawt ang a. Hei, nizan khan Pastor Sabatan mi rawn mi rawn call a, hei official a tuna Pastor conference hnuaia ka thawh hi ka chawlhsan dawn a, Pathian nasa zawka buan ka duh a, hmun sang zawka ka awm theihna turin tuna chuan a committee leh eng eng emaw mawhphurhna a tam lutuk a, Pathian ka buan man lo, mitthi lo awm chen bawk sia tikhan i ka buai lutuk a, Pathian buan tak tak ka duh a ni, rammua Pathian buan a, revival movement chak zawka kal ka duh a ni tiin September thla atanga A hna tuna official a chelh bansan a mahse rawngbawlna chak zawk a kal tumin a inhlan mek a ni. America ram hian he Pathian dana hi engmah lova rawn siam a tum hunah engmah lova siam thei dawn lova he ram hi tlu chhe dawn a ni. Lal Isuan dana siam hi engmah loa a rawn siam hunah he ram hian Rapthlak taka Pathian hremna tawk dawn a. Chuvangin tun hi ring ring taka au hun a ni a. Zan hi ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta. Lal Isuan min zirtirna te chiangkuang zawkin i thlir zel ang u. Rul nenah khan a tinge Eden huanah lo puan. He hmeichhe tlah atang hian chandamtu lo piang dawn a, a ni chuan i lu a ti thitling ang a, nangin a ke artui i ti thitling ang a ti. Lal Isua kha Setanan a hliam dawn a, Lal Isuan Setana erawh Kalvari Cross ah a rawn hneh dawn a ni tih kha a lo puang a ni. Unau duh takte u tunah hian chawlhni hmasa khan kan sawi tawh a Juda ziakah khan mahni tisa duh dan anga tisa chakna anga awm te chu thlarau nei lo Pathian dodal pawl a ni tih kha Juda khan a lo puang a. Keimahni tisa chak zawng hi kan dah that lova ringtu tha tak anga kan lo ngai nih chuan bum kan ni dawn a nih chu. Heng khawvel mite chuan heng tisa lam thil maw, tisa mite chuan khawvel lam thil kan duh thin a. Chuvangin tunah hian keimahni tisa duh zawngin nge min hruai? Thlarau zawkin tih ka inbihfiah ngai a. Setefana anga kan tuar ve ngai dawn a nih pawh a, tuar ve thei tura kan inhlan a pawimawh khawp mai a. Tungkar khan kan han chhiar a, Setefana A thih dawn a, amah denghlumtute tana tawngtaina kha ka rilru khawih khawp mai. Lalpa, an sualna hi mawhphurh tir suak che ti. Keini chu tawngkamna deuh hlek te thlarau a kan han khah loh chu maw, min kan duh loh zawng tak an sawi hi chu Johana te unau ang deuh khan mei koh thlak mai hi kan chak thin a. An deng ruih ruih a Lalpa, an sualna hi mawhphurh tir suak che an ti te chu. Dan a zawm thei lo ni tih chhanna tha ber a ni hei. Hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tih a chumi awmzia chu a hmangaih tlat a nih chu amah dengtute pawh kha a tawngtai sak thei. Dik tak chuan kan ngei zawng tak te hi chu maw a hetah hianin thlarau kan awm chuan a helh tlat a nia tawngtai pui har khawp mai a. Mahse lung a deng mek tute kan tawngtai pui thei tlat. Be tawh miah lo ang che, han tih te kha chak awm thin tiraw? Lal Isua khan hrilh lawkna lo puang diam a. Tunah hian tawpna kan hnaih chhoh hret hretah hian ropui taka Lal Isua lo kal tur hi kan nghak hlel ve em? A ti nge he Lalrama hi kan tarlang zeuh zeuh tawh thin a, han en mah ula he Lalramah hian enge kan hmuh kan tih chuan Hei, Greece-a hi a rawn tlem zauh tih loh chuan a lalram kha a rawn rei chho tial tial a nih chu. Lalram kha a nawlpui ang en chuan a rawn rei tial tial a. Babulon kum 66 a awm a, Medo-Persia kha kum 200 chuang, chuan hetah Rome phei chu 600 chuang a rawn awm ta. Tunah hian a ram thenah hian kum 10,100 chuang kan awm a. Ram dang rawn indin leh tur chu chatuan lalram a ni tawh a ni, a rei tawh lutuk. Chatuan. Chatuanin hetah hian kan awm tawh dawn a, khawvel lalram zawng zawng te an tlawm vek dawn a hei tiang hian he chatuan lalram lo awm tur atana inbuatsaihna tak tak kan neih loh chuan kan buai dawn a ni. Hei conference camp te pawh June thla tirah a awm dawn a, thusawitu tha tak tak an lo kal dawn a, helai hianin an zawng a za kan tel thei lo a nih pawhin tel i tum teh ang u, kan fate pawh i thawn Teh ang u. Program tha tak tak awm dawn a, Pavel Goya te pawh. Thu rawn sawi leh dawn a ni. Pavel Goya chuanin a country living te in ring lo va, i inbuatsaih lo nih chuanin Nakinah in rawn ei ngawt thei lo ang, tunah min buaipui ve loh chuan tih kha a sawi dan a nia. Enge kan kohhran ang te hian country living ang te hi kan rel thei dawn em aw ka ti. A ring leh ring lo te hi kan awm. Fian a lo thleng dawn a. Northern England Conference chuanin a conference angin country ah conference office an sa hmiah tawh mai. Tlawh chak awm khawp mai. Engtin nge ka inbuatsaih dawn? Heng te hi kan zir chian a ngai ta khawp mai a. A kohhran anga kan tih theih loh chuan engtin nge kan tih zel dawn? A awmzia chuan hei hi a tlanchhiat hrim hrim lam leh invenhimna lam ni lovin khawpui life expenditure sang lutuk atanga nun mawlmang tlawm zawk awma rawngbâwl zo tura kan pawisa neih ang te pawh tawngpawng khawl um um tum lam ni lova inman ral zawh veka chanchin tha hril zo tura chet a hun tawh a. An ni lova a to thei ang ber ber vek an duh chuan a chet tak tak theih dawn lo a nih chu. Kan hun pawn a daih dawn lo, kan hriselna pawn a daih dawn lo a ni. Chuvang chuan tunah hian kan khawsak dan phungah Pathian tan hun tam zawk, kan sum leh pai pawh tam zawk, tin fiahna a lo thleng a nih pawhin management ah mi rawn control theih loh dan ang berin kan awm ang a, chuan buaina hun tak tak kan lu erawh chuan Mi sual ang tak taka min vai hunah chuan a bikin Pathianin ei tur min pe dawn a ni. Sunday law hun leh buaina hun awmzia hi kan hriat pawlh fo thin a. Sunday law hunah chuan umm na heta min rawn min rawn fiah huna kan management buai lo tura kan lo indah. Pawisa nei ringawt mah la lei leh hral an khap tawh chuan engtin ngei che ta ang. Pawisa khan engmah ti thei tawh lo nia. Chulaia fiahna kal tlang thei tur chuan Lalpan thurawn min pek a thei kan follow ngai a. Chuan a rawn lut thuk chho zel anga min thah ten tum dawn a, tah khan keimahnia ramnuai pilril zawka kan awm hun awm dawn chungah chuan Elijah anga eitur min buatsaih dan tur te a awm a, hengte hi chipchir zawka kan zir a ngai khawp mai. Pathian thu hi kan ngaih pawimawh ngai ta. Faro chuan, Tunge maw ni Lalpa a thu ka zawm a, Israel hote ka han chhuah tir tur chu ni le? a rawn ti. Tunah hian Pathian thu hi kan zawm a ngai em em mai a. Zawlnei thu lo puan tawh kha a dik ngei tih keini pawhin kan pawm nghet sauh sauh a ti. Hei hi hrilhlawkna thu nghet lehzual kan nei tih kha nia a lehlin thar hi kan duh deuh a. Zawlneite thupuan tawh kha a dik ngei tih keini pawhin kan pawm nghet sauh sauh a, nangni pawhin var parh arsi a lo lan hma chuan khawvar hma zan thima khawn var eng angin chu thu chu in thinlungah entuah hmang ula a tha ang. Lehkha thu a hrilh lawkna thu te hi mahni a ngaihdan mai hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ula. Hrilhlawkna reng reng hi mihring thu a chhuak a ni si lo va, Thlarau Thianghlim hruaiin Pathian hnena tan sawi zawk thin a ni, a ti. Tunah hian kan awm zel dan tur, kan mimal nun leh kan eizawnna leh heng kan duhthlanna tinreng hi Thlarau hruai ang anga awm tura kan hlan tak tak lo nih chuan kan hrethiam dawn lo. Mi suaksual te chuan an hrethiam lo ang a tih awmzia chu Thlarau hruai ang zel awm lo kha mi suaksual chu ni mai. Za za Pathianin a hruai theih loh ho reng reng kha mi suaksual category kha mi group vek kha a ni. Thlarau hruai ang zel a awm lo, mahni tisa duh zawng anga dah lal a, mahni thluak atanga duhthlanna siam a, maw hei thlarau approval tel lo a, mahni tisa duh zawng mila duhthlanna siamtute hian kan hrethiam dawn lo a nih chu. Thil lawkna thunget leh zual chu kan nei a ni a tih kha maw? Kha chu kan hriat lar zawk a nia. Var pararsi chu in thinlung a lo chhuah hma lo zawng chu chu khawn var hmun thim a eng an ngaihsak anga in ngaihsak chuan in ti tha ang a ti a ni. Lal Isua Krista chuan thupuan bung 22 chang 60 ah khan var parh chu ka nei a ti. Thil dang zawng zawng kha chu dah thai ta ila. Tuna thil hlauhawm ber a chu Isua var parh arsi hi kan thinlungah a chhuak lo ang tih a hlauhawm ber. A dang hlauhawm a awm lo. Setana chuan kan mah lawkah hian Pathian thuang zel a awm hi hlauhawm angin a rawn dah dawn, min rawn tihbuai tum dawn. Mahse a hlauhawm ber chu Isua neih loh hi a ni. Pathian thu lo ang a awm kha a hlauhawm ber zawk dawn chu a ni. Lal Isua hi var parh arsi tih kha a ni a. Vawiinah hian Isua i nei tawh em? Sual hneh loh te kan nei mek em? Tlangval pakhat kohhran dang chuan mi rawn call a tum kar khan zu ka in zel sia a ti nge aniang counselling ka mamawh khawp mai a rawn ti a, tawngtai puina te khan nei a, kan sawi duh chu Isua kan neih loh chuan maw sual hi kan hneh lo, Isua i nei a, Thlarau Thianghlim in a awmpui che chuan sual i hneh dawn a ni. Isua hi kan nei tak tak em? Isua nei lo ten Hun nunungah hian awm ngaihna awm dawn lo va, Isua kan nei ngai ta. He America ram chet dan tur hi a ngaihnawm chho tan dawn a, a rawn in thial fuh chho dawn a. Helaia Trump-ana thu rawn puan hi a then ngaihdan hrang hrang a awm a, a engmah ni lo ang heng chu engah mah ngaih lo tur ti pawl an awm a. Mahse, chutiang chuan kan dah dawn nge? Heng thil lo tleng mek ah hian engtinge hrilh lawkna te hi Daniel an a sawi ang khan misuak sual te chuan an hrethiam lo vang a, a finga te chauh khan an hrethiam ang a, van eng angin arsi angin kum khawtlai tluanin an eng dawn a ni tih kan eng em tunah hian Dragon chuan min bei mek a, Isua hriattirna thu pawmtu te hi min bei mek a nih chu. Lal Isua lo kal dawn ta. Pathianin min hmangaih em em a hei. A kohhran te kawng hrang hrangin min enkawl mek a. Tlawm tak a lo kal kha Lal ropui tak angin a lo kal dawn a. Kan lawmman dawn tur hi a ropui em em a ni. Hemi vanram ropui tur zia hian min ti lawm thar em em mai a tun kar chho leh tun hnaiah hian. Aw, a va ropui em! Vanram hmu lo tan chuan nun inhlan te chu lo thei dawn lo a ni. Vanram hi kan hmu ngai a ni. A hmutute tan chuan nun inhlan theihna a awm dawn sia. Tunah hian van kawngka hi a rinhawng tak tak tawh dawn a ni chu, kan lut tawh dawn a ni chu. A va hahdam thlak dawn em! Van Lalfanu fapa te anga kan awm a hun ta a, Van Lalfa kan ni. Tuna thalai camping tura an thupui thlana kha tha khawp mai a, Identity in Christ tia kha, Isua kan nihna tu ngei ni Van Lalfa i nia, Setana fa maw i lo inti palh ang em? Rul thlah angah khan rul thlah ang hian i lo la awm chhunzawm em? Van Lalfa kan ni a, kan ei leh inah te, kan hun hman danah te, Lal Isua kan unaupa anga inchhal kan Pathian ni bawk, min siamtu ni bawk, min tlantu ni bawk nena kan inpawl danah te hian van nen inzawmna kan nei em? Unau duh takte u, tunah hian hei vawiinah kan sawi vek hman lo va, an sawi duh chu hei Pu Sanga pawn hun tam zawk recording ah rawn dah tum a, Online ah chawlhnia kan puan thei chu tlem te a ni a, chip chiar zawkin tuna i hrilhlawkna thlan dikna te hi kan puang dawn a, kha kha i ngaihfer ang u, mahni pawn i zir ang u. Chuan a kohhran angah pawh a thei ang angin hei zir chhoh kan tum ang a, small group te pawh lo piang chho zel a, mipa ho te pawh kan tawngtai chho ve zel dawn a, nu ho tawngtaina testimony ten tunah hian mi hrang hrangah hna thawk mek a, kan tawngtai zel dawn lawm ni. Lal Isua lo kal dawn ta. Vawiinah hian thil pakhat kan hriat tur pawimawh ber chu thinlung inhlan tak tak si lo a biakin lo kal fo a tih chi tawh lo va. Thinlung kan hlan tawh dawn lawm ni. Pastor pakhat chuan tiang hian a sawi, Kan hun tawn hi maw? Hetia revival satliah pawh hun lo, a hun tawh lo. Nun inthlak danglam vek na hunah kan awm tawh a ni. Tih dan phung pangngai te te hun tawh lo, inthlak danglam vek a ngai a ni heti a ni. Unau duh tak te u. Isua hnenah kan thinlung hlan ila, Isua hnenah chuan kan him dawn a ni. Pathianin a thu kan sawi te kan za tan maw sawp rawh se. Amen. Tawngtaina hun kan hmang zawk ang a, Isua hnenah ka thinlung ka hlan duh riau a ni tih te kan awm a nih chuan helai hian lo chhuak ila tawngtainain ka lo nem nghet dawn nia. Lo chhuak duh riau te kan awm em? Vawiinah hian A nawlpui ang kan chhuah loh pawn Isua hnenah inhlan thar ka duh ni tia lo chhuak duh riau kan awm chuan lo chhuak ula tawngtaina kan nei dawn nia. I lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Lal Isua Krista lo kal a hnai tih kan hriat hian a lawmawm kan ti em em a, lawmthu kan sawi a ni. Mahse Setanan a fa ah min neih tum hian min lo chuh ve mek bawk a, hetah hian. Fiahna lo thlen hunah pawh Isua hmangaihtu dik tak kan ni a, kan tawrh a ngai nih pawhin kan nun chan a ngai nih pawh a chan ve thei turin Isua hmangaihtu dik takah min han buatsaih la. America ram thil thleng te kan han thlir hian Lalpa hun dang ang mai mai ni tawh lo thil hi a in final chho mek a ni. Hrilh lawkna hi kan hmuh theih ah hianin a thleng dik chho mek a ni. Hetah hian hlau a chi ai tur kan ni lova, amaherawh chu Isua kan neih loh chuan kan boral dawn a ni. Chuvangin Isua neitu dik takah min han chher chhuak la. Hei Sabbath ni te pawh hei chawhnu hun kan man dan te hi Kan i thianghlim i tihah hian thlarau thianghlim pawlna a nih tur ang taka kan cham theihna turin Lalpa min awmpui la, khawngaih takin vawiinah hian thlarau lam hriatthiamna te, nun danglam te, nun thar te, inhlan thar zawng zawng te lo pe la, an mamawng zelin lo ti chang ang che. I rawngbawl turin Lalpa min siam ang che. Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.